Tonriat Lorkhom, collected by R.C. Apa. Puwanzi Kathilton. Tonriat Danglam Hansoi Turhi, Kanetam Lovio Maya. Tuna Kathilton Karontalan Turpani, he Katlangva like a ton veve nia. Kini Langval ve like a chuan, Ram Huaitehi and La Huang Tao Vio, my China. Tongpo Ka can la zau ringani. Ram huai wanga hani kholo len phata te po soi tur kha anom vele zau thina chung te po chu arim chan le a chan chin te po kan soi lang tel venga ka ton ma thil lam hi chu soi du alo mai la soi tul ta ni le aka laga te kan soi te le mai tura ngai la kan tlangwal chuatira hian kan khuaram wak mi te hi ka zui ve fo thina keima po hian sapel dan ko ate hian ka hlok pui viau mai ni kan han tlangwal ve tak tak nuwa chuan sapel te po ka sha chho ve tel tel mai ma se silai kan nei ve lo wang hian du hun hunat kan ram wak ve theilem lowa silai nei ho silai ol lai chu kan chuwa kan ram wak ve thei chau thina ni chutianga ramwa nuam ka ti tak em a chuan ka pa chuan mi silai ka ho kual reng mai chu min khongai ve deuh nge ni kan khopa parosiam silai pakhat jok chumin lei saka silai kan eta ka tang chuan riak te hian karam chuak ve ta fo mai ka van neya sa po hi kala ve thei phian mai ni silai hi nei ve thei reng chuni mai la ka pa hi ramwa lam ti vak lo ania wang hian ngai sakem em lowa kan no pan la hian silai chu kan nei ve thina ma se ka pa chuan aput pe lem lo wang cha lo sal mai ni o me han nei le chak na po chu nei chuang lo nge ni ka silai tur min lei sakma zong hi chuan silai hi kan nei le tami lo pani kum tir lam lo la hal ma si hi nia sa po heng hun chawa hi chuan an thau wang lai nia ramwak mi te chuan ka nge kan tuma sa kan be na sat hun lai po hi ani ve renga keipo zan khat lek riak hian ram chua hi karil ru vea kapa te bula ka soipo chuan thian pakhat tal ne wan thabe an lo tia ma se ke chuan mania kalmai chu ol sam thak jok thu te chu ka soi vea anni po chu min rem ti sak ve ta chumi tu ka chuan fartlang mula ma chuan zan khat riaka salian tham deuh hlek ka nge tum chuan ka chuak ve ta ni ama po hian zan khat lek riak hi chuan voi thum lai chu kalo chuak ve to engma hi ka tong ngai lem lowa fartlang rama hian sa hin tam ema thingra le tuite ha tam nen sa hian an lu chua fo mai ni ke point fartlang a hian pali lai chu ka ve to sangal ani deuh tlang pui thung harian rem ka mu mai lo wang chuan chaklam pan chuan han chho le hretin sontlung el zol zaw le nuam tak mai chu ka muta chuta chuan dai min far holo nan ti in bangpo ni lo hian buk chu ka zara chonu her heta chuan ka buk marlama chuan ka chuaka sanu ma lian deuh hlek le athar deuh hlek chu ka zong kuala sanu chu tamma se sanu lian han choi joi tur ka du ang tak lian ka mu mai lowa chutianga satam naramaram wakta chuan sajuk muthar zet mai chu ka tong fu ta annu tang chon pakhat le kan ni lo ti po chu ka hre thei maya annu po ate lo viau mai bok tlai deuh to ma se ni chu ala sana wang chuan ni tlak ma tal chu ka han chui ve hrim hrim te ang ti in ka chui phei ta ni annu atharin chui chual chu aom lo mel viau maya phur po ka phur viau ani chutia ka chui phei lai chuan thui po kalakal lo annu chu athar ema wang chuan thom po chu ka dim phein ka phim khur viau maya karin lo tak hian ka chui phei na lam tang chuan thom hi kom na lam pan chuan aron ri phei that mai le keipo chu ding chatin sajuk chu an lo le tani karinga ka theyang to ka thom dim chuan chaklam reta chuan ka chowa chuan kalna khan lang thei lai kum khal lian tak phena chuan kalo thua thom ron ri phei zel chu kalo enkar mai karinang lo deuh chuan sangal chu han lo nia maktak mai hian anu pahni hi anron in zui ni chu
an lian du nem ema sum sari vel lai chu alo bera an ni nge yang ama sa zoka alian zok chu lo kala anunga chuan vurum to deuh mai chu aron kal buk mai bok min mulo chuan an ron phei zela an man molem lo mel viau mai le ngal ama zoka lo kal chu tin wangin kalo kap ta dok maya atlu tok mai anung zoka mi hlalu tuk chu thanglam pan chuan atlan ri thlabuan buan mai bok kasilai mu chu han thlakin ka thlak lai chuan ka thluk zok po chu thobin atlan le ta dai mai ni chu kasilai mu ka thun vel hian aliam man chu ani der maya han ka zui chi chu ni to hek lo le rei lo te han thuin ka sa hliam chu ka chui tran ta ni tok phang ka chui chuan athim deuh chul to khothim ruala ka mulo chuan ka kir le ang ka teril ruwa ma se thui po chui ngai to lovin ka le san po ngai lo hian korte a chuan lo thireng to mai kalom viau maya abula chuan han thu wangin ka chhol china ka buk lam chu ka pan san ta ni buk ka thlen meu chuan khuwa po chu alo thim chiang viau to mai eite chu in rel chopin kain pe nuwa chuan cho chu ka bar tamol mut maya cho ka bar mol mut lai chuan ka mei chemina a en phak chin le chin lawa chuan engemaw thom hria thei ka neya kamit nuain kan en kuala ka thilwa mu chu ka sazu ka nge khani hian ka hria milo en reng hian ka ba mu ni chu ka silai chu ka chu wata ka hoi phele chuan alo om le to mi alo mai le ka wi viau maya ma se thom nei mi alawa ain cha sengero amak chu ka ti ve deu ka kanen khan lan dana chuan anin tia tok mel viau maya ka ba mu dana kha chuan ampo ta tia tang rei lo te a chuan thli chu thong lei vir kan tiang deuh hian aron thok ta thut mai ni chu ari sung maya ka mei chem te po chu aron vir nana wan lama chuan a hruai eng chawang chuai bok ke po chu ka kalson nga la ma se miron pan zonga ron vir lovin thlang lama chuan a vir liam thlata ka mei chem chu aling pakhat po da bang lo chuan ala fai vek maya athim ta viau mai le thom chu are vung mai nen ngai chu ati thalo letling zo kani ka mei cher siam sa chu alo bo lo hlak maya mei te chu han chem thale te in mei cher chu ka chikaya thlikal na hnu chu ka han bia alo pe deuh hun mai ka bi kwal vel lai chuan amma lo kal thliriang bok chu thlanglam atang chuan aron ri chhole sung mai le thom ka hriat ve le a chuan kaip te pui le ka silai chu lokin ho kong lam chu ka zo ta wang mai ni ka kala tanga rei wak lawa chuan ka omna hlui lama chuna ri khena ri sung maya rap thak thamani a thom te chu chol meu chuan ka ngai thla chu tianga ka ngai thak lai chuan miron vom ta pop mai le miron vom fu chi alo na in an ron vom na viau hlom ni mo ka bul vel chu ari deuh sok maya chu vele ka tlan che ta nga lani ka hnung lama chuan an ron ri khut hlom mai ma se thui chu miran bik lem lowa keipo jing khuwa war ma chuan kanin chu ka thleng kapa te chuan chutiang huna ka thleng tamai chu chanchin te chumin lo zo ta keipo chuan zep tret nei lo chuan ka thil ton le ka thel mu te chu ka hril fai ta vek maya chumini chuan ka saka la tur chun kan kal le a midang kan la mi hnai deuh som telin kan kal le ta ni ka saka po chu alo la om nge ya ka chhol chinang ang chuan alo om reng mai kariana kan zukal chu thinu ma po chu alo la lang chiang viu maya thingzar te chu alo tliak hnep nuk mai ni ti chuan ka saka na lama chuan kan kal le a chan molin rei po om lovin kanin phur hong ta ni ka thil ton dang han soi le ta nga lo ila mani maya ka ton ni lem lova tuna ka soi tur hi chu kan thian hawa kan thil ton hania kapa te hian kan kho thenom zo hnuai mi chu budeng khol doron hi an leya la tur chuan kan thian ho chuan kan kal ta ni kallama chuan tluang takin kan thleng phei maya a hlat lo wang chuan thlen po kan thleng rang viau mai
kan thleng hma nen chumi ni lala chuan let le nga lo lo chu kan tum ma se thil zon kan lo ni to nen kallam ang lo takin kal chu asot mo ta khop maya kan thil zon chu rinai de chuna lo rita kan thian li chuan kan in chhok zak zak mai khuwa thimpo chuan kongjat ve vel chu kan pel or cholania kan kaldona budeng khol nei tu ten chomin phun hon tir te chu kan han bara cho kan bar zo chuan kan pialama chuan ari deuh dot dot thina lo nei thom hi anang riau mai an phit le dut dut thin bok ka ngai thalo chuan inge niang kan kalwa tanga yani tin ka thian te pathum chu ka tur man mu ta kan kalme chuan kan piamola chuan thing te chu aron risung sung to mai ni chu ram huai na thong yani ti ka kheta wang chuan kan cho ei kham chu cholpo cholovin kan kal tanghal thui vak lo chu miron zuya kan chaklam le thanglama chuan anron pen rivele dot dot thina ma se kan kal thui tak do nuwa chuan thom po chu re ta ni zan lai la thlen ma chuan khuwa chu kan lut vele thei ta hramani chumi kan ho tang chuan kan thian pa pakhat chu achiang lo ta tlat maya au mai lai te hi a khor le chur chur thina achang le kan ngoi thap lai te hian aron nui le thu thin bok amak chu kan ti tlang viau nai na bula chuan kan soilang du bik lem lo thungani tum khat chu kan thian li chuan mi khai chuana chuan kan thok ve a kan thian pa ram huain amana niang kan ti ruk fo chuan a hlo thlona chuan lai king tui hi a thlo chuaka a ei ta vek mai ni chu a cherang lu tu kha kan veng man lawani ani la chuan a tep zui chap chap maya tui chu ati mel viau mai ti chuan kan thlo zo chuan kan ho ta chumi zana tang chona khuwa chu sika antam mai thei ta reng lo mai a mai te chu ron soya ami te chu ain zon lo bok a khongai thla kom viau maya mi ang lo chu ani chhota der mai ni chu tiang anga kum khadon om hnuwa chuan ai le inte alo du tui hnai lo bok nen atak salam chuan atlin tangang lowa a boral pha ta ni he kan thiam pa thi chan hi ram huai ho wangi khani in ke chuan ka hriani puro moy thilton keimani hi khochak lam zo na thla kan nia thingtlang kho pakhata ve no kan ni kan khuwa hi kongpui ron tlang atang hian ma kan son ve hle maya kan khuwa hian arvul chu kane chona pui ber pakhata nia chu tianga a khotlang ina ar kan hanvul tak fera chuan ar kan la vul ve lo nen rualo po chu na kher maya kan thei tok chuan in tuak ve in ar no te po chu kan le ve thei ta barma poisa cheng sing sari man ar no te chu kan le ve a an harwang thalomin an chak ve viau hlomai bok nen leifu chu kan in ti ve viawani kan poisa sen zangai tu chun lei hnem hi kan in ti ve ema heta hian kanawin min kalpuya kan pani chuan kan khothanga kan bazar ve na berami chu kan zukla wanga le langin kan zukla kan holama chuan kanaw chuan min kalsan wanga min lo ngak le thina korpui kan thlen chhome chuan khuwa po athim fel hle to ni korpui a chuan kanaw chuan mi lo ngakin zanri chu kan bara reipo cholovin kan kal le tangal chu tianga kan kal le chuan tuizo kan thlen ma de watang khuan arte chu an chiap du tario maya ati ngai na takpo chu kan hre chuang lova rei vak lo chu cholin kan kal le ta kanaw chuan tuifara mi lo ngak lea arte hi an chiap du sia ti pa in kalila azia de wang in chom chho to te ang tin kan zui chho ta ni kan han chuati ra chuan arte chu an re le viu lo si amak chu ka ti ang reng khop maya khalpol tlang kan lut chho kong zo lai kan han kal le chu ar chu an chiap du le ta viu maya ma se khuwa chu a hnai ve to tho wangin kholam chu kan pan pui lui ve ta trang ani kan chho ve beka kan khon noi korte po chu kan thleng le tamaya zana ni nen tui chu alang thei to silo riak mayang tin kan riak ta to maya atu ka chuan kan arte le thar chu muthowa chuan kan han thira ma se engma diklo kan mulowa tin ti ngai na dang om hek lo le kan kal ve le ta
kan khotleng chuan tluang tak chuan kan kal le ta ni kan chung te po chu an lo lom ve viu maya ano te mani se kan ar nei masak ber an ni ve mio wang chuan zan lama chuan ambom tur te chu kan siam rok maya kan khung khoma atu ka chuan anin pa ngai tur chu sakan tuma mutona chunar te chu ka va in leya ka hlim veng mai uluk takin ka va khu thavek bok ain khu thange em ti po chu ka cheknon le vek boka kamu ve ta ni zinga chuan ka tho masa bera in chunga kan arte ta mutona ka khu that thlap lam chu ka pan ngala ka hanen chuan engma chuan aloin khu ta reng lawani chu zanlama khan ka khu nge ti ka chiang ro puisi amak chu ka ti ta hle maya ka chung te chuan zanlama an kut hlei hian ka khu na chu an pot pho yanga an lo hong dar ni chu ka ring tangot maya rin thu mai bak chu ti thei chu om lawani ti chuan niluma chuan ka han pho chua ka anuam po an ti ve viawani yang an ri ve chel chul mai ni chuminia chuan anin tur te chu saksakin ka sak zo lo do wang chuan in chunga chuan kala da ria chumi zana chun luk tak chuan abang vel zong le akong khar te achung zong te chu khu that le vekin kamule ta ka chung te phe chuan idur lutuk ma ni minti ve zia le ngal zana chuan ar kongka hanin horo le rai ri chu ka ria kan ngai thak chen chuan kanar te dana kongka nge chu ni in ka ria muang chang chuan thawin room kongkhar tang chuan ka zuk bi ta kanar te dana kongkhar chu hong tu omang le khar tu omang mai chuan aloin hongin aloin khar le thin hi lo nia kongkhar han che dana chuan thli chem mai chu ang lo viau mai bok ti chuan room atang chuan chuakin kan arom na lama chuan ka va pheya arin kongkhar chu aloin khar thale vek to mai ka han pot china aloin lok thale vek mai sia amak chu ka ti khop mai kamit vai chu ni in ka hrebok si lo karing hnel chuan arin kongkhar chu ka han pot non le thina ain lok thave vek bok si mak ti tak chung chuan in chunga chuan kalu san le taringot mai ni kamu hil thei mai lo chu tukbera te chuan ka batak le thina ma se thil danglam engma chu ka muto bok si lo jinglama chuan kamu hil vele thei ta chawani atu ka chuan arin chak putur chon ram lama chun ka kal le ta kanar le chuan ka om chu atinuam lo deuh ni mo ka ngai tu na chuan a om tlat maya thil dang chu ka ngai tu hlei thei tlat lawani chu kanar le chu an thahlomin an chakwak thalom nen kan lei tlom bok si nen chuan a man zat kan sei po hian an oi lo deuh thina in zepan yang min ti tok te po hi anom nok renga ka chak pu ka ho chuan arin chu ka sak chhun zom le ngal mol mai tlai ni tlak don suara chon sa zobin ar chu ka ta lut ta ngala zana chon ma zana kan arin kong kharin hong ka moringut chu karil ru omin kamu hil mai theilo ma se engma thil dang lam thleng om talo chu zandar som pakhat vela chun kalo mu hi la jinglam dan ni vela ni in ka hreta kanar ho chu anun chiap rina saviau mai ka har ngal zok maya ka har nu apo chon voi ni lai chu anun chiap lo mai le tukbera tang chuan kanarin chu lang theya tukbera chon tak watin engma chu ka va mulowa ka chung te po chun lo trebe ni ngei turani anron tho ve phak bok kapa nen chuan kan va in fiang nga la engma chu kan va mu chuang lo are le ta dai mai bok nen angai na hrelo tak chon in chung lama chuan kan in zui lut le ta ni chumi jana po chuan chu bak chu thom dang ka hreta chuang lo wa ke chu ka ngai chu thalo deuh hlek to zo kapa te bulai ro ka soi du lem lo thung kana lei chu an phal tom dana te chuan thil fel lo omani chu karing de rum to ni atu ka chuan ka fe na chuan ka ngai tu le nau thina ram huai na thoni te chu karing deuh ta hial mai chhun lama hi chuan danglam na em hin nei ngai lowa ka chung te chuan engtin ma anum ngai lo thu chu an soi bok zan lamai ro hlau nei hi nang viau thina ka fe ho in ka thlen chuan ar chu vain le ngalin thil danglam engma ka mu lem lo wang chuan in chunga chuan ka lut le ngala ka intifaya
zanda ni vela ka zun ram va thiar chuan kanarin light lo eng reng chu ka va muwa kapa te po kai tholem lo chuan chabi chu vala in ka va chuaka arin chu va hongin ka va ofa tlaya kan lo on pal ni ringin kamut san vele tamaya kamut atangari lo te a chuan kan arin lamatang chuan thil han ri bur bur hi haron ri chuaka ka hriat dan chuan sang takatanga thil ron tlari bur hi ang ka ti deuh bera ka tho ngala kanarin chu ka vain thuaya ma se engma chutiang hnu ma om chu ka hmulowa ka chung te po ka hnung mai a chuan an ron kal ve bok thelom hnai vai ho te nen lam chuan a hrelo le hrelo chu enge ni tin kanin zot ton sup ringot mai ni ari ring bok nen hriala chu an lo tam phian mai hi lo ni zanlaya chuan pawna kan te suau hi ni bere atuk chu cholni ni in kanar kan le tanga thom eng mo kan hriat le kan thil mu te chuan ka ngai ti tha thei hek lo le kanar le dona kan zon tir pa hei hi kan kho chuak thawania ama hi zirtir tu ni nge ni pafam kim ti hian kan ko mai thina ka ngai tha thei lo chuan ka zukol ta to maya zing choi ma hi alania ani po chun phone chu lo la in kan ar chanchin chu chip chia de lek chuan ka zota ani chon heti hian min hrilta ni inar leikha anei tu te pon anmang an pui wanga hral mai an nia an lak tira tangin om duamin anom tir thei lo tina a fia ber ome tin min hrila an thom hriat thin tlang pui te chu min hril bok anar an khoi lai hian an fa pa lo thi nen an fa pa thi chana chuan an ar chon pu dewa chu wang chon kol reng khan wa man ti chi alo lo ni an fa pa an lo hriat chuatir fo ve bok nen tikhan tlom takin an hral tamai ni kha atia ke chuan rin dan chu ka nei thiam deuh ngal ruak mai ram huai chuan kan ar lei hi an chen chil ni nge yang ti chu ka ngai dan dewani chui chhuna chuan kapa bula chuan ka hrila kapa nen chuan kan ar chu chiang deuh tak hian kan vain hlom danglam bik tak pakhat chu alo om tlat maya ami chu sen vek maya ke tangpo som panga lai hi lo nei kapa nen chuan chu ar nge chu ram huaina a chen chil ani ring chuan chu ar chu molmora tron betin me a chuan kan hal hlum ta ni kan han ro chi chu mishing oni om tak hian chu ar chu aron auta kapa nen chuan kan phuzok maya mol chu ka thla in chunga chuan kan tlan lut ta auriero aron chuak chhunjom lem lo ar chu alo kangwa vek to mai chuta chin chu eng thil dang lam ma kan hretangai mi alawani thil mak tak chu kan tong ve chiang ani ram huai chanchin he ton hriat karon soi tur hi atong tu tenge ina min hrilania han soi tan ka dil hnuah chuan an phal thuin min hrila an hming le khuate chu soilo turin min ngen thung chu wang chuan angyalang an chuan hming vel hi chu kan ta lang lo mai don ani sanga chanchin hi ama point kalo hreto an khuwa kan kaltum hian an inte zong chuakin ama nge chu ka kom ta ni hemi jana hian dar kar khot don lai kanin koma soyol samjok nan ka ton angin karon da le mai don ani amana du miu lo wangin mingle mun mai ro adik thlap thlap karon ta lang don lo wa heti hian soi tran ta ila zuin mi kania tuna ka thil ton ka han soi tur po hi ka zuin wa ka ton liau liawani zuman kan nei nani phot chuan mi thil kan ru hre lo wa khotlang point min soi pe meu to lo wa chutiang nun sula ka lu mek lai chuan kan ko ran chuan chandam na camping an buat saya ka chung te chon lut ve tu chom min tia phur vak lo chung chuan ka lut ve ta ka thien te chu an lut ve lem lo thung chutia kema ka lut tur chu in thlanan zu te ka thien te honen chuan kan in ho lea ti chuan ka kal san ta ni kanun chu kalo ning viau to ni mo azan khatna tang chuan kala fu chho tran ngal khop maya atuk laya po chun ka thien ten zu miran pe a kala in le tho zan lama tang chuan zu ngei du na ril ru chu ka nei ta atu ka tang chuan zu chu ngei tur chon ka ril ru chu ka siam nget sau sawa atu ka lo thlen chuan
ni tanga tlai lampa ka zu chak ngai lo khan nei tura thu ka ti thluk tak wang ni mo zingkar tangchon zu chu kain chak kher maya keima le keima chu in fui mol molin kain to tura ni lo ka ti rum ve ala zing chaw ka nei po chuan ei chu a har kher mai ma se tle ma zong chu ka ei thowa chu chuan min chok ni mo ka zu chak po chu a re duk mai chuna pathian thu kan ngai thak te chuan ka ril ru chu a khoi ve ema tlalam da thungvel tangchon zu chu ka chak le tanta zing lam ang mai chu ni talo top mai le ka taksa chu aron khor der maya nakina chuan ka tuar zo tangang lo ni mo ka chirita min boi pui lai nuwa anong ang chuan zu zongin no khat lek minin tir ta ni ome ka har thawe le maya ka taksa chu alo na vek man mi chu karin ai te nan lo tha min ngai tu hlom khop mai camping kan chua chuan ne na hla te cham chung chuan ka chuak ve ta keima nge po kalom kher maya zu wanga boi chu ka tum le to lowani ma se kan chua tlaya chun ka thien te chon ron soma zuan nga thu le asem chi pon nei thu te anda thukruk thu te chum ron rila ke chuan in ka du to lo thu in ka lo changa an nui chu azak khop mai ani chuan miron dir le mala kan pe to don mi lo chenio an han ti te chuan ke chuan fiam thu ti tak deuh hian kalom khopang ka han tia ka thien te po chuan min kal san ve ta ni zana lo ni chuan ka in khom ve le thlapa in khom lai tang chon na me lo hian zu in chak na chuan ron tham le ta er mai le ni dang zongai chuan aron thing nai mo ti mai turania in khom pa na chuan biakina tong train ka tong trai zo chuan khoya ma koilo chuan kanin lam chu ka pan nal nam mai kein thak zo chuan len chua zuin mai te chu ka chak rum maya kein sum shama ma se kein sum zo lo chuan ka thien te chu kan kola kan dil le tangot maya an ni chuan an lo phal to mi lowa pathian ro rela chuan ka ngaya harsa ti tak chung chuan kamuta ni ma se kamu hil theilo dar song vel tang chun ka boi chanta ka than phim te chon min buala to vel chuan kanin shu hul poka ka than chu tlabor borin angai te bok chuan ka hu le rang thei nge mai le chu tiang ang ka boi em lai chuan khoi tang lo kal nge ti po hriat lo hian kabula chuan ram huai te ro te hi an lo thu thap mai ni chu ka hriat dana chuan sajupui tiat vel lekhian nia ka tong chua dona chuan ka tong chuak thei ta hau lo mai pakhat te chuan zui du te ro local ro awm na kan hria kan hrilang che tim lo hu ya ke chuan lu chu ka lo thin khum ka mu lai chuan an ti taw ngat mai an han ti taw ngat ta ka chuan ka zui lo ngam ta lo wa ti chuan kanin zui chuak ta tham mai ni min hruai na lampanga chuan kan zui ve zela kan veng chung lampanga chuan min hruai ta ram huai ho chuan zu omna chu min ko mu kalom kher maya ram huai ho te po chuan min lom pui ve ni mo an lo zuanga an nui uar mai bek ti chuan zandar som pani vela chuan chulai hmuna chuan zu chu muang chang chuan kan ina ka zu in lai chu min lo ngak thak mai no thum lai mai kai nuwa chuan kalang u an han tia min han hui lo lawa ke chu thodu lovin kan thu deuh tlata ma se an panga te chuan an thin rim mel ta kher maya ke chuan ka zui le tange nge ni makdeuh mai chu an han thin rim to hi chuan a zui lo thei lowa hriat lo karin ka lo zui le reng zela kan zui na thlang lama chuan min kal liam pui ta ni kan kho thenam te ne na kanin rina lui lam pang pan chuan kan kala ti chuan mun zon wam dewa hian min hruaya mei chuan chema makve takani thing chu an fom khoma an thing da khom chu mol chuna te bel chuan an hol rak maya aron alta teng mai le ti chuan kan chola zu te chumin in tir le a kan chol rei ta khop mai khuwa war don ta tia chuan kan kal le tran ta ni kalo in hnem deuh nge ni ka kal pai le nok thina ka kal thei vak lo chang chuan ka ke a hiam ron vuak sak ta thina a mol ken chuan tura nei ni mo an vuak to lo hnuwa te chuan ana rei thei ngei mai ka kal uluk lo ngam mang ta de lo mai
uluk tak chuan ka zui zela lui puilam ni ngei tur chu kan pan zela jing cho ei hun vela chuan chawtan thereng le pangang te chuan neya ei ve tur chuan min han tia kalu chu kalo thing maya an thin chu rim ta ni mo an ron kal pheya ka ha mai pahni chu an pot thlalok mai ni chu awonga chuan pangang chu an ron thun lui ta thial ro an han tia ka thialo ngam mi alowa mak takani ka thial ta kan lem chuan ke ei ai tam chu kaluak chuak le hi ni ringut maya lem har takani kaluak chu lomem em hian an zuanga kaluak chu anon ei tamol mol mai le anei zo ta vek mai bok puar mel tak hian an mu vei ar lom mai le nga la heng ram huai hobin min hruai lai makati top thelo chu an thu ka zom lo ngam lo kha ni ti chuan aron har hnuwa chuan min phuar beta kan tai ni to i thi thuai angai an ti ta chur mai le an te reng nen anola chu athum sep mai le ngal ka bana chum pakhat chuna ron sea ka mai te chu aron hampil tran ta ka chingam lo nge ka che thelo po ka shelo ka ngai chen ka om tlok maya chuti lai chuan ni khuwa shelo chuan ka lo om ta ni miran mutu tan soidanin ka kalna lampang le ka hnu ma turo mang tak nial po an mulowa kan khoram chu an phek zon tok mai lo ni ome ka chung te le khotlang mi puite po chuan ka thi chu an lo ring vek to ni khatia miran zon ta ka khan ka bawnia tanga ani thumna ka chapal chu lungtlang hing rama an hmu ni oma be seina nen chu miran zong zela ti chuan dampui kama chuan ka phone an ron hule ta chu ta tang che chuan ka thi chu an ring vek to alandana mukpui lama ka kal chuan ring bera an ron phek zon ta tup mai lo ni chuti chuan mukpui kama chuan ka kor chu an ron hmuleya ka koran hmu nuwa chuan ni khadang chu luya te chuan ka tlak ringin lui te chu an han zong na saviau mai ni ome chumi ni chu ka bo tanga ni rokna chi ania ke chuan khatia aram huai hoin min hroi tang khan ni chu voing zat nge liam ti lam reng ka hrelowa an be adong chuan ka koran hmu na la ya chuan buk te zarin an riaka atuk chu min zon top na ni tur ani to ni atuk zinga chuan tlangwal pakhat jing tholuya an hoi vel chuan kham chhor dowa ka ke pha lo reng chu hmuwa mishing tana lon ngaina omlo ta chu kholama intir hoin hruizen te han la in chunglama chuan min la chuak chowa damdoi nam te min pan pui ta nga le lo ni ka thilo khatun thleng hian makalatia pathian vena wang liau ni in ka hriani rausanga thilton midang nan thilton te han ta lang neuwa ka ngai nom ti zong le ka ngai thak du zong alo ni nen ka ngai thana sa thin viau mai chuti rolin keipo hian thilton danglam deuh mai ka nei vea chu ka han soi lang ve do na ni midang ton ang takte ro chuna rap thlakin a hlom em lo thung ni in ka hria trong kam hi ka thiam vak lo nen ka ziak tan hal mol mai nge thingtlanga kan nia kan khoming ro ka soilang lo mayanga kan khuwa tanga minute ni kalvel le ka hian thlan mual kan neya kholun tak kumza chuang khuwa lai kan lo ni to nen kan thlan muala po hian thlan hi ading ve nual to ni kan khoko chhuwa chung lu ka mania kan chhuwa le holam hian kan paltlang ve reng thina chung khat chu kan khuwa chon dam lo kan nei ta ama hi pusang manani in kan khuwa chuan au pa ber to nge tardam lo ti taka aniam chak viau maya adam lo dan hi ama khop mai zan lama le tlai lama hian buain atong vai chiam thina atong kamla chu achung te tan chuan angai that thak lo viau zel mai le ngal angai to na lama chon ram huwa chu kom thin nge ni achang le nui hok le dot in chutianga chang phei chuan ama chuan a chau pha viau mai thina achang le min kalpui su ka du lo tin lo mel takhian ron tong chuak bul zel maya ain kol tu chung te po chu an ngai chu a thalo le thina a thi don nai ni thung vel phei chu a boina sa viau maya aru zel mai ni taro tan chuan avan thama ma ve ti tur khoparing hi ni thina aru zel mai ni
in leng po anom chol meu to lova chu tianga tardam lo ta chu cho ei hlei thei to box si lova a taksa chaklo dan ngai tu chuan akal mai anga ti to turania ring tak taka au thei mai chu tu po chuan makan tia arei ta hnuwa cha thlin tang lova min pe lo san ta ni ti chuan kong chung maya anu pui thlan bula chuan kan phuma pusang mana thi hun lai vel hi bu kan seng zo to a then chuan lo po kan wa zo le tran to hlomani keini po chuan lo chu kan wa zo ve to a ti tur dang chu om vak lo nen vai thang chu kan kam ve ta thang za som ni lai chu kan kam ve a atu ka chuan jing dali le a chan ve vela chuan vai thang in tur chuan ka kal ta khuwa po chu avar ve tran suar to thui takero chu ala mu thailo thungani thlan mual hnuaya ka kal lai chuan pusang mana thlanami mi pakhat lo ding reng chu ka han muta thut mai ni chu keile keilovin ka han mu thut bok nen ka phudeu zuk maya tunge ni tia kanen reng chuan min hnung chon zong hin a dinga a chemi lo mai fianan reng tin lung chu ka han chara ka han hoi chole chu alo om ta hau lo mai ni chu ka musual mai ni ringin ka kal chhun jom le tangot mai ni ka vai thang kam te chu enin somni chuang lai chu ka o ka holama chuan pusang man thlan chu ka han en chiang tangata ma se khothal lamani to nen engma hnu ma chu ka han muta chuang lawani ka musual nge ni ring chuan ka ho san ve tamai bok atu zinga chuan mani yang vel boka chuan vai thangin tur chun ka chuak le ta pusang man thlan lam chu engemaw tak mu le in be sei tak chuan ka han hoi chho le ta ama tu kami yang bok chuna lo ding le reng to mai ni chu apian le adin dan vel ka han en chuan pusang mana chu angka ti hle maya athla chu acham bang ani chu ka ring dew ni ber mai kami te chu ka han nuaya ma se ala om reng tho mai ka mo fia phak bik chi lowa ka pan chho ta seta ka pan chho lai chuan ka sir lo ka chuan engemoni hi aron ri rak rak mai chumirik na lam kan mel zo ka han hoi chho le chu kami mu chu alo bo le dai to mai ni chu ka han thleng chho ta thowa nu ma po chu engma ka han mu le ta chuang lo wani thangin tu chun ka kalsan le ta ka thangin zo ka holama chuan kan thenam lo kami vai thang kam ve tho mai pashe ta nen chuan kan ho tlanga atu jing kal rol pui tu chun ka soma ani po chuan miron som donia alo ti ve mai bok thil mak deuh mai ka hmu tir tur thu ka han ril chuan a hre chak ngani yang min zo chua chu a chak viu maya ma se engma chu ka hril du ta chuang lawani naktu zinga ishema yang ka ti ve tlat mai nen min zo chhun zom ta bik lem lowa atu zinga chuan ka som tangeya kan pahnih chuan kan kal rual ta thlan mual hnuai kan thlen chuan pusang mana thlan lam chu ka han hoi chowa amang bok chuan mi pakhat chu lo ding le ta reng mai ni chu pahriata chu kan ko hmu pusang mana ni khi awa han makve ati ngal ringot mai ni chu i mu chiang thei bi ka mi khati chuan thei chuang lo ma se apiana khian ka hra chiang ani i han en chiang te anga tia pahuai sen takani nen akal chho ngal bor maya ui chu kan kalna lam tang chuna ron bau that maya kan zu khoi thak zuk kan hoi let le chuan kan mi mu chu alo bo le ta dai mai ni chu pahriata po chun mak chu ti ve khop maya naktuk jing chu ama en char chungin kan chho to don ya tin kan kalsan le ta ni ma se tu jing tang chuan kan thil mu thin chu vai khat ma kan mu le ta mi lawani ambo ran dan ngai tu kha chuan mihring pa ngai chu ani theilo hrim ani tharum le tha bai ma faka lextral te zan kha chu ka chung te dam lo tloi nan chuaka ka kalpe ve lo wangin kapi te na ka lenga kapi po ama chuna lo om anin ni hi afal dewa omania wangin kapi po hi alo lom ve hle maya bedroom ale khabo chiar pain kanin ko mal mai thlaieng po chu khodurin a hnia wangin pon lam chu alang chiang theilem lowa chu tianga ngoi renga ka thut tun lai chuan ponan arda chu an trik diala a hnu loka chuan khoi tu omang mai hian an ai ta tur mai ni chu
men kengin kaba ena ma se eng thil ma ka mulowa in chunga lutin kapi bula chuan ka thu phei ve le ta ni reipo kala thuman lo chauka chuar chu soiwa kang hinari bur mai le thleng te chu atlari chuai chuaya rang takin ka tlan phei ngal ma se chuara bungrua chu aloin rem fel la vek box sia amak chu ka ti tak zet to ni kapi bula ka soi chuan engemaw hriat nei ni om tak hian amit menga dang lama engma soilo chan le khabu chu a chiar chhun zom le dai mai le ka hril chu hai kher maya ngoi reng chuan thilom dan chu ka ngai tu neu neu mai chuti lai chuan pona ke pen rialo oma ka chung te han ni ka ring to ka chuak wata ma se tu ma ka mulowa ka lut le ngala kapi bul chu ka thleng le man kapi te in noya chuan meichia natura room ri hiaron ri chuaka na tak tura room ri tria achanga tre thot ang hi a ang katibel maya achang ne anui deuh her maya achang ne a oile wak mai thin kapi nen chuan kan ngai thlarenga a hnu loka thom chu a reta ma se chuar chu aron soi sale ta kapi chu rang takin atlan pheya keipo chun ka zui rang kher mai ma se engtin ma lo omle chuang silo kapi chu tukbera dak chuaka engemaw mu nei ni om takin amit meng chu adang lam ngal ka kutavon pain mutna chon in hruai pheya pi enge niya te ka zo chuan tukber ka dak chuak kha tue molo ding reng maya tunge ti hriat chian tuma ka en reng lai chuan kalamaron hoya min nui vur pain min huya chu mi chu tunadam lo inu tena an tlo me khe niya I mu ve ka hlawa ka hruai phei che ni kha tina soita chumi sei zo nu luka chuan chumi damlo kanu tenan kan mek chu aboral thu chu kan hreve tamaya ni